Hei kan unaupa hi hei tihian kan thianpa hi amah hi rawn lam mi a ni ang maw takah hian kan gym ah ka gym ah a kal ve a tihian kan bei bei a ni bei mar khawp mai gym a kal a gym kal hi hrisel na a nia maw aaa e gym kal hi hrisel na a nia tihian bei ang a. Chang chang ni maw umm umm aw kawt dawn ni chuan din leh dawn ni tlem te kha chawl anga bei leh dawn ni umm bei leh dawn ni aw a bei leh dawn ni. Hei an coach pa ta han tan ve hi maw heti hian au thin ula maw mai mai lo ni hei bei nasa a ni maw ti hian maw tun khi lamah chuan ti hian lo bei leh a chi hrang hrang maw hei anmahni khi level in tikhan practice an la ve a ni maw helai ball sen ha khi David Sang a ni. Aw khi an practice dan khan anmahni an hre mai ang maw chuan tuna Mizoram a ih in practice dan nen in en lohna chu maw hetia ih ran ah hian tlan ah hian a ni mi vei sang hnih te an tlan maw vei sang vei sang thum te an tlan a ni ti hian maw tlan char char chuan a hnek ah hian vei sang khat sang hnih te kha an hnek maw hei kha kha ih kan hrei phawng mai ang aw kha kha pawimawh ber na a ni hetiang eh push up te hi a tha mahse push up kha engmah a ni lo tak tak chuan maw engmah ni lo zira an hnek a ni pawimawh ber chu maw kan pawimawh tak tak chu boxing ah chuan hei zia an hnek hi a ni maw hei hmanah pawh ka rawn ti lang tawh kha kha vang khanin an hnek i chak phat chuan maw push up deuh vek a chu maw tih loh tur ka ti a ni miah lo i tih tur chu ni tho mahse an hnek a pawimawh ber a ni he video hi. Min lo en chak leh hram ula, chak tak tak i duh chuan maw a hnek kha ni pawimawh zawk maw, hnek char char tu tuna Joshua vanah pawh boxing kha a rawn tih nasa zia pawh a lang kha. Tunah khan chuan a te a ni tawh a lian tawk a la dawn a ni khi wow a chak asin maw tihian hi an tih ve dawn maw. Oh. One more. Yes. One more. Yes. Kita khian MMA ho ka tih thin kha maw khi. Ah. An tah hian an bei tawn ni tunah chuan an unau te khi maw. Eee beih pawh an thlak tawn lai chu hei. Pawh a lum bawk si mahse inchhung hi chu a lum lo a maw hei lo en rawh u tu pawh hian an tuipui vek tawh a ni aw hei thlan a chhuak bawk sia tawh exer ni bawk sia maw mahni tana confident ni bawk si chhungkaw tana tha bawk si maw engkima engkima tha vek a ni maw chuvang chuanin gym hi tiang zir te hi maw. A tha lutuk a ni, tlem a inhriat tawh hnuah chuan amah in practice char char thei maw inah te gym kal chu a tha tak meuh mai, kal theih loh pawn tlem te hriat kha maw inah te beih char char theih tur maw eh ka nunau pawh hi khan en leh teng wow au wow kei sawm sawmruk a ni maw a pahnih hian sawmruk kei sawmruk ah shit ooh. Vei vei sawm daih thei ni aw hei eee vei nasa a ni sak tak a ni hei a fapa te ni hi. Fapa te phul lutuk an haw dawn tia a la rei lo lutuk a tia an a fanu leh a fapa a zirtir ve a maw hei an tir a aw kan en ang en zel ang ram dang hei United States a an practice dan ni maw hei tam tak ka rawn ti lang tawh in thiam ve tawh ang chu ka ti mai inah khan lo practice ula tikhan aw a thei bawk maw. Umm tah chuan chhan lampang an la leh ang a chak sia maw aaa fit tak a ni wow umm ti lampang hi kan thil leh lawk a ti lampang hi kan thil leh lawk ang eng an tih dawn hei. An pu in enge maw kan ti dawn a ti hei buai nasa mai phur khawp mai mi pakhat ah hian 120 120 nia hemi zawh chiah hi mipui dang ho dar ruk leh chanve ah hei naupang te deuh hian an bang a chutangin puitling ho lian pui pui kha maw puitling ho ang kum 30 aw aw 25 chung lampang maw up chung chung lampang khan. A khatin an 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 infiam thin a ni tah hian an zir leh thin maw mahse ka dang ho chu kan awm kan awm tawh lo a ahh ka ti lang thin lo a ni ahh tlem te hei an eng an infiam hma hian maw insawi zui na an siam phawt a chuan chuan an an tan dawn a ni maw. Chuan an thawi te kha chak thei a maw an an fiam hma khan an sawi chuan an siam phawt thin a ni tih te kha lo hre tel ila maw. An practice dan hi maw a tha lutuk an training dan hi maw chuan te lo en ula tha deuhin in chak ve ngei theih nan maw. Aw tih char char tur chi chu ka rawn sawi tawh kha hnak char char tur te tlan char char tur te kha kha chu ka sawi tawh kha chu chu han ni se hei chu a hran deuh in maw. An infiam dan an in practice vel a tiang hi a ni e tih te kha infiam na khawvelah hian changkang tulh tulh dawn a ni maw kan nge kan fate kan naute hi inah hian awm tir mai mai lo tur hetiang an tih te hian an thluak te hi maw thang a che a maw. Anmahni tan pawh hi tha lutuk a ni maw? A chhan chu football ringawt hian an khel peih lo maw tunlaiah? Khami lo khan eizawnna tam lutuk a ni maw tunlaiah chuan maw? Chuvang chuanin anmahni enge ka tih ang into delh nan hrim hrim leh confidence inrinna an neih inrinna an neih tur chuan hetiang kan zirtir a ngai a ni. Football ringawt pawh kha engmah confidence an nei thei lo maw? An mahni leh mahni pawh tawlh kha a inchhan thei lo a ni football thiam te hi maw mi han ti dawn se chu rui a lo pawh an ti dawn se a inchhan thei lo a ni football thiam ringawt chi a tha chu tha ve tho maw mahse hei boxing te M_M_A te an thiam chuanin maw tumah an hlau tawh lo a ni maw an mahni tan pawh tha lutuk tih kha a ni maw. Chak lampang hei an chak khawp a ni maw an practice dan hi hei group khat chauh a ni maw hemi zawh hian group khat dang a rawn kal leh dawn a chhan chu an leng lo a maw chungah hian thau deuh deuh pawh hian fit vek a ni maw. Em e tih ang vel hi chu maw he mawi thai tih ang chi te pawh hi fit ngai tak zet a ni. Chuvangin ruihhlo hi khawih an khawih lo a maw kan fate kan unau te ruihhlo ruihhlo khawih lo kan duh chuan tiang kan zirtir tur a ni. An khawih lo reng reng a tam zawk chu football tih ang vel chu maw a en rem lutuk a maw hetiang nen chuan in rem lo a ni. Chuvang chuanin ram changkang sport hi maw hetiang ngaihven nasa a ni khi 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 ai coach a zirtir dan khi khi aw zir dawn a ni tha khawp mai tha khawp mai khi ni khi ah an phasi khi an la teu hei hi ram changkang ho ina an zir dan a ni maw tam deuh te lak hi a nuam vak lo a maw a nuam lo ni mai hei hi keimah leh zawng thlak te tana thil tha a chhuah theihna turin ka rawn tih zawng chuan an duh an duh lo maw tiang hi kei chu tiang ka nei tih pawh ka sawi lo a ka thianpa tuna ka lak ang bawk ka sawi a chu chu a ni tiang a hria chuan an duh lo mai thei maw an practice dan ang vel lak hi maw.